chawi dawhkan tur a ni a hei a siam tu pa hi Mamuana umm Emily hotel neitu pa a nia hei rin aiin hei talent lo nei tha riau mai hei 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 a mawi dawn khawp mai. Hei ai mawi tur hi tiang dawhkan ah chuan a tam lo khawp ang hei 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 hi a chung phah tur a ni hei hemi hi. Rawng duma curtain na duma aw chu chu a tawpah kan hmu thei tur a ngai ang complete hun ah a lo thiam em mai hei hi mistiri a la thil a ti tam lo nain a siam tam lo nen hei hotel lamah a tan pui aveng thil a siam tam lutuk lo nen aaa. Eh ti law law tawh se tha ang hei hotel ban san se hei eee lo na mai lo em mai hei rawng dum kan tum hei tiang vel a lang thei turah hian a inrem leh dawn khawp in a hriat hei hei a chu pawh chu engtin nge an ngaihtuah thlen a neitute. Ih design nge hei a mistiri fin chhuahna zawk hi nge umm he tawpah ih complete hunah ih kan ti lang leh ang umm hei awle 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 umm la complete chiah lo a. Chuanin rawng kah mai theiin hmun lehkha them kan han an han mam tawh a chei zo tep a chu kawh hrim hrim hi lehkha that in kan han tin a siamtu mistiri hian a finishing vek a reilo te ah rawng kah. Theih mai ngam peih dawn a ni hei a tlang te hi design thar a nia hei a pillar tam vak lo a tin a tlang hi midang tah aiin a chhah tha a hei hi ahh enge a tui ru riau niin a hriat a a ti pui tu tak niin a hriat a hei a tlang hi. Eee mawi hle mai hei a dangdai khawp mai a inchawih hle mai chunga a chung rawng leh hei a rel vela an han tih dan hi rawng a hi inrem tawp a hei umm hian hei a chung phah hi a tirah a lan tawh kha granite a nia. Hei a mawi tawp umm.